Shing nun cho thlir tu le ngai thatu song song te in safain thole iso krista mingin atharin chibei le vek ule hei tu kina hian thucha a toy si poimo em kan ngai thladona kan soidona Thlaraua chhinchhiah na idong to em ti thu pui mangin tun tuma hian thucha poimo em mai kan ngai thlale dona ni thuma angrengin thil pakatan soi kan du chu kumli liam ta te to khan lalpan hlamin pe a chu hlamin pek chu alo chhuwa dan han soi lok kan dua arem chuanin thu cha kan ngai thlak ma in han play lok po kan dua zan khat chu akamu hil lei thei thlat lo maya kain let mai ka khuma hian chu mi zana chuan karil ru om chu ka hun man to thin te ka hring nun hun ka man liam tak te ka man zel dan tur te kha ka ngai to tiang chuanin khumlei zola kalet ani muhil lei thei lo khan ti chuan chumi zan chuan karil ruwa lo omber chu achang le kan hlima ai hring nun tak tak hi ka va thlir ani achang le kan hlima achang le kan lungai em achang le kan chau thina achang le kan ril ru te ana le em tiang chuanin hun kan mang fo thina chung te chu ka ngai to ani tin ka tun man nun thrim ka ngai to na sa khami san khan ti chuan keima mi mal nun chau kain khira khami san khan kan nun hian ra tha hi awan chhuwa tambik lo em chung kwa te cậu sana te hian ka van tang kai tok lo em midang ta na ra thatak mai hi ring tu ten kan chhuwa tur ane tero chung te chu ra thai ka chhuwa hian ka shelawa ka thian te ka mel hriat te ka u le nau te khang mu liam ta tam tak te po kha e ka ril ruwa lo oma khame san kha min boral san ta tam takan oma ti chuan eng tik ni ama chuan kala boral vedon ti in hriat na kanaya nikin ni khrista lo kal le na ni ring tu ten be se na lom om kan lo nga kan be se champer khrista lo kal le na hi alo thleng tak don ti hian hei ka thin lo ai ka me san kan ari tok don ani ti chuan kan bit nge hian van tir ko lo thlo te poi lam om si chumi huna chuan tunge ding zo thayang le ti bible ne lo soi te po ka ri lo lo langa ngam patak hian khrista lo kal turi ka lo muak don nge trite chung hian ka lo muak ang le ti te ka ril ru lo om ani chumi san chuan ti chuan kan thian te mol liam ta tam takan oma keipo engtik ni ma chuan mol ka liam hun ala thleng ve om sia chung te chu ka ngai to kala boral ve nge om sia ma se kan boral len don lo ti kan bible min shela chu nikin ni khrista lo kal le huna chuan kei tho in kala om ve le nge nga chumi huna chuan enge thana tang hian ka tho pui ta kang le kanun kha a thabik si lawa enge ka ron tho chu puang le ti kha ka ril ru om ani chu ta chuan ka ril ru lo lang chu kan nuna hian mo keima mi mal nuna hian a masap pera khrista da taila chu kan nun hian alo momo per mai a tharau thiang limina a man thei tur hian ka thin lunge in hlani la in siam thar zel taila tharau thiang lima chhinchhiah na kani phu chuan chu katana tok ti ka ril ru omani chumi chan chuan achan chu ring tu te chu tlanani tan Thlaraua chhinchhiah ama ta ngei in ni chian zia pathianin a hriat tir chu ni te te boka soya chu wang chon Thlaraua chhinchhiah tur kan ni thlat maya zakham na Thlaraua pathianin min pe ni mo ma se Thlaraua kan lo kha reng lo ni tina kan in hlan si lo chuan chu nikin ni khrista lo kal le hun chu lo thleng ngei dona chu ta chuanin chatuna ta na boral tura thana tanga kai thoimo tin chatuan nuna chang tura kai thomo kan ni don ani Tharau thiang lima chhinchhiah kan ni phu chuan chu katana to gani ti ka ril ro omani chumi cha chuan a chang chuan hei kan mi hring puite atang ngei hian dem na te aron om le tla zen pathian nung kan an zui ve a pian thana kong zoin kan pha kang to hin kan an che choga te ro in ti piang thar in ti rong bol tu na deu kharon thleng chu nang ma nuna poni mai thei kha kai pon ka lo ma chan ve ne mo a hriom ve thin khop maya eng poni ro se mi ten min lom don lo ma se lalpa I nung ka zui zelang te chuan chumi te somani chumi zana pathian in ka thinlung an haron tho thu mang chuan merang pol ta chu te somani chu ka ziak chhuak ta Thlaraua chhinchhiah ti na thupui ka da chumi hla pathian min pek chu alo chhuak ta ni chu thupui kan lu ma hian rongbol kan kalna a kaushan pakata helai kan thian pa in min saka atchek te kan siam tir ve a te chuan kan thian pa in la thiam na lutuk lawa kan naw mo chu men an sak ve a chumi chu kan lo record lo maya tun tuma hian thupui kan lu tak ma in han ngai thla ho lok taila kan do chu pathian ro puina turatan
thu ngay to ranin helahi minlo ngai thak sak fek turin kan som do chawni o pathian ro puina turatan ilongai thalokang lim chang ni le mui chang tam ra cha re kanun chua pui si lo ni kin ni a eng e ka tho pui a eng kim hian top na thu an lalpa mi thua la Thlaraua chhinchhiah na fam kim e chu mi hring ril ru hi van mak thi ram kan thang zok phô tree swalin ti ran ke mi mol mai hianin kadani in pe ka chui thiam si lo eng kim hian top na thu an puang i lo kal na ro pui lo theng tu chu ma chon zo turin lalpa mi thua la Thlaraua chhinchhiah na fam kim e chu về thế đâu lòng vui lo vin mình sail dream mà se anh kim hian top na thu an quang lâu kal na ro pui lâu theng tu chu mà chon dâu turin lalpa mi thua la Thlaraua chhinchhiah na fam kim e chu eng kim hian top na thu an puang i lo kal na ro pui lo theng tu chu ma chon zo turin lalpa mi thua la Thlaraua chhinchhiah na fam kim e chu Thlaraua chhinchhiah na fam kim e chu Dalparo biro se le thu pui an lu chho tran don tai la unau du tak
Thlaraua chhinchhiah ini to em ti hi zona han zo ma sak cheka do ni Thlaraua chhinchhiah nei kan lo dong em kan dam reng don lawa kan la thingei don eng tik ni ma chuan mo I vo in hun man atura hian nimini hun man te ponianga ma se vo in big han thlir tai la chan chu tu ni hun lom omani ati tlar bangin pathian thuin tu na hian kan che chungai pathian ta na in ser thiang lim tur hian chu wa chuan vo in hun man atura hian Thlaraua chhinchhiah nai I dong angem ka dong angem nge I lo ti vui zok thin chu chu vo in ka hun man na Thlaraw chuan min chhinchhiah don nge don lo ka hun man na hian chu chuan aron hril don ta dai mai ani chu Thlaraw thiang lim chuan ani hi chu kata ni chiang mole tin min chhinchhiah ngem nang ma nge kha nimini hun man dan te khan chui kir ta la ni zan lampang te ponenga tin voina hun man le dan tur te ponenga Thlaraw thiang lim hian ani chu kata ni tin min chhinchhiah ta ngem chu mani kan in so angai ta ni chu kan nun dan kan hun man dan mo chumi tang chuan aron lang don tlat mai tiang hian FSC bung khat chang som pathum atang som pali khan kan hmuwa ama chuan nang ni po thu tak thu in chan dam na chan chin tha chu in ngai thla ka rin po in rin no in ama chuan Thlaraw thiang lim tiam chuan chhinchhiah in inom kha chu pathian ro puizia faknan ama ta ngei tlan chuana turin kan ro lu na tura zakham na ni alo te ani chu ring tu te chu tuna hian zakham na Thlaraw pe kan nia ni tina chhinchhiah mek kan ni tin mai hian afam kim nei ro kan na changlo achan chu thi thlengin rin omin lo om ro te chuan nun na lal khum ka peng cheu ate kan bible hian thi thlenga rin oma kan om si lo chuan voina hian Thlarawi min chhinchhiah dongin kan lo om po ne mai thai ma se I thi don thlengin I thi ni thlengin rin om taka nung Krista nung izuyangai ta chuan afam kimna nikin ni Krista local huna kan chang don ani chu kan thinlunga hian chu Thlarawa chhinchhiah na chu akal ta meka I thinlunga Thlaraw som na kha I lo chang thine mo ti hi mani kan in zongai ta ni ta hian Thlaraw thiang limin na thok vek tum khat chu teacher pakhat hianin pu fakmoi Thlaraw thiang limin min om pui ani ti hi engtin nge ka hriat thayang aron te ni zona kha kong le lama chuanin a om viawa amaro chu han soi fia tur bi khan nge mo ka ni le ka ti amaro chu ka phagang tokin kan hril fia ta avar hok maya chu taka soi chu I thinlunga khan sual le tha in beina oma thil tha ti tur I hra chiang lu tuka thil sual ti tur chu zirvak pongai lo sual kan on sa de top maya thil thai chu azira kan zirangai Thlaraw thiang lim hianin thil tha ti tur kha ron ko mu don che chu izui zelem ti kha zona ka pele ta ni mo kan thinlunga hian Thlaraw thiang limin naron thoka in khom chang na thinlung nei te peilo viang mana in khom angai tong trai angai bible chirangai in ti na khang mi thinlung pe tu khatiang thinlung nei tir tu chaka Thlaraw thiang lim ompuina chen chil na ne awani thalo tu rongot sual ni kan lo in hriani ngat phei chon Thlaraw thiang lim min kalsan lo re min chen chil lu tuk ti na chu wa chon nang ma kha I lo sual viau po ni mai thei ma se I sual na kha mumi lo ni chon adik thei mi lawa ma se I sual na kha sang tak thuk tak in tra chianga kapan dik lo em kapan sual em tia nang mai in pomani pha chuan Thlaraw thiang limin a om pui che ti ka soi do ni chu wa chuan kan in khom thina wang te khan chhinchhiah ni kan dong ngot don lo nia thinlung lampang atang in ran kha nia kan thinlunga hian Thlaraw du danang zela om tur hian kan in hlanem chu Thlaraw thilim o chu kan lo zui zelem ti khan ni ta ni kan bible khan thu fing te bungli chang som ni pathuma khan thil dang ber ai ni thinlung veng tharo nun na lo chuana ni si atia thil dang ber ai kan ven that tur kan thinlung ril ru ngai to na chu ngai to teang chu kan ngai to na thuak tak thinlung om na chu ven thatangai he kan chaldar hei kan thuak ma lampang nung lampang hi memory kan khol khom na mo mi ming te kan khol khom na kan thuak ani antia te chon he lampang thuak ma lampang chalda re chu frontal lobe antia du kan thlan theina tan zu oma ka in don nge don lo du ka thlan theina thuak chaldar thinlung om na tak hi ani chu kan thinlung tak chu ven thatangai ta setana chuanin phone a thil thalo tak tak kan en kan an ngai thla kal tlang te thil thalo tak tak kan ka kan an eya kan taksa tana thalo te kan an holu tan hian thuak kha boita ding takin tong trai har sa to khop mai ding takin pathian en kanin pol hlei thei to tlan lo
chu kan thinlung i ven thatangai lu tukwa chu wa chon I thinlung a khan sual hriat tir tu che thil tha ti tura kongron ko mu tu che kha om tlat thil tha ti tur ni tin ria ma se kha kan zui lo tlat thina tharawin minron chhinchhiah thei lo thina ni ma se chu o chu in ngai tlom taka har sale ma se I zui zel ni chuan tharawa chhinchhiah na I dong meka ti chuan afam kimna krisa lo kal huna afam kimna kan chang do na ni chu poimo khop maya chu wa chon kan thinlung hian sual on tat mai thina chu ti ni chon he kan thinlung I ven thatangai lu tuk ti na thinlung atang hian ngai tu na sual te bol hona tin reng he ron chuak thina kai na ron soi chu chin to chon thinlung e bol ho to lu tuk ti na mi rel zob to chon thinlung lampang atang ron chuak ani chu wa chon he kan thinlung e ven thatangai ya tharau thiang limi a thiang lim lu tuka aman thai tura kan in hlan ral kha trul tak mek mewa chu ti ni chuan chu mi tang chuan a chhinchhiah na kha kan dong ve thei don ti na rombung ria chang som palia hian pathian tharau hroi oma piang te chu pathian fa ten ni sia lo ti chu pathian fa kan lo ni ve tak setem pathian fa te chu tu te mo Calvary cross a Christian minon tlan le to a fa du taka minon siam le to ti kan soi thina dik khop mai ma se chu Calvary cross Christa thina le thole na trom pui tu kan ni kan han tingo thian pathian fa kan lo lan ni fam kim lo reng reng tu te mo pathian fa te chu tharau thiang lim hruai oma piang te chu pathian fa te ni sia rombung ria chang som pali hana lo soi thlat mai a chu ti ni chuan tharau thiang lim hruain I om tak setem nimini hun man te ni zanai hun man te tu in sing I tho phat atang te khan tharau hruai ni omem adu daning ang hian huni lo mang em chun mani in chi ngai a chu ti ni chuan pathian fa kan la ni tak tak lo mai thei chhinchhiah na kha kan lo dong tok lo mai thei pathian tharau chuan a hruai tak set che em le mani kan in zo ngai ta a hruai thei tur che hian I lo in hlan thin em le ti hi unau du tak zona ka pe du che ni kan lo in hlan thin em kan lo in hlan tok lo fo thin te ro kai nge po chu tianga om cha chu ka nei han thut le der te hun ola bible chiar ai in bo sai ai hian thilenga moni lo en le vung hi kai pon nei chang ka nei ma se hela hian o kharon thleng thin chu o ron thlen rual chon zui ngal tur ania ma se kana nam nul che khan kha o kha zui ral hret heta a to pa chon tharau thianim o shelei theilo tur khop khan sual thuk taka kan vadai ta thin ani suala tlu kan ti te reng voi le khatan tlu ngal top lo nia ta hian tharau thianim o kha ring takin ron ria ti su aron te thin ma se ron nam nul ta kha ti su ti o kha an zoi tel tela sola an dai lu ta lo thin ani chu kan ni ve pal thaya chu wa chuan kha o ring takar helai ron ri thin kha zui turin tun troma hin kan in so mani mo chu wa chuan tharau thianglim hroi thei tur hian kan in hlanem nge nia lungai takin chu tharau thianglim chu kan lo om tir thin zo pathian ani tharau thianglim chu lungai thei ani achan chu FCC bungli chang som thuma khan tin pathian tharau thianglim chu ti lungai so tlan na nia tan chon ama chhinchhiah om kha alo ti chu tharau thianglim chu ti lungai thei alo nia chu wang chon ti lungai lo tura tran la ka ngai ta achan chu tlan na ni tan ama ta nge in ni chian zia a chhinchhiah na chu ni alo ti tlat mai van kai thei tura min chhinchhiah tu chu tharau thianglim ania ani chuan kan thin lunga hian ni tin na aron thok thina kalsan tur te meron hriat tira sim tur te meron hriat tira ti to su ti te khan meron nor thina ni hei iti reng chuan he pai I kom reng chuan he nui I kom reng chuan tu nei ngai zong I kop reng chuan I chak thei lo then ro te poron te mai thei tin nu le pa te a thalai te no pang chen mai hian kha game se khel reng chuan khatia phone I bi reng chuan dik thei lo I thin lunga khan na ron thok thin chu som na chu I lo nar lui se lian tharau thiang limi kan tilungai fapa soi sel chu ngai dam ani nga ma se tharau thiang lim meu soi sel chu ngai dam ani lawang ti bible in lo soi thlat maya chu mi chung chang po chu han soi zau cha ong khop maya hetia mi chan tharau adik lo nia kan hriat kan va soi sel mo kan va khapi tharau thiang soi chia ani mi anawa tharau thiang lim soi chia na chu I thin lunga khan ni tin ron som chia in khom ngai lo inia in khom tur te ne thian te kal tlang te ron somang chu som na chu khoi mo tu mani kal tlang hana ron thlang I thin lunga pon na ron thok thin don ma se I lo na ro zela chu ti ni chuan tharau thiang lim I soi sel ti na nia chu ngai dam thei lo suala nia tharau thiang limin akal san hun chaka thleng thei chu tiang ani chuan chu bible a kha kan mu chu ani chu kan nu na thlen lo na turin tran lak angai ta ni mo
lungai tak mai hian kan lo siam thina chu tharau thianghlim chu ma se chhinchhiah na kan dong don ani chuan heng hi kan nun pui tur te ni chu enge han soinok kan duwa tharau ra kan ti te khamo chu bible a khan chiang em main galatia bunga chang somni pani ni thuma khan kha tharau ra kha kan review nga han chiar tho kan duwa tharau rai ro chu mangai na te lim na te rem na te do thai na te ngil nei na te that na te rinom na te thun hoi rol na te in sum thai na te ni zo ke chu tiang kal zong in dan thu pek reng a om love a lo ti ani afan poimo tak em tro mi tu po tharawa chhinchhiah na adong ani chuan chu tharau ra mangai na te do thai na te rinom na te thun hoi rol na te voile khata aron nei ngal vek lo ni pon zoi muang khan khamia khan khamin nung chang a khan aron thang lian ani chu nang ma kha in chik ta la mana thin che em kha tu na khan izai dam ve de vem chung te po chu ka zo do che ni ke ma mi mal po ka in zo thina ka zai dam vak big lo ti ka in chiang em ma chuan kan nu bula hian en de nui ka zai dam ve de vem ti hian zo na ka pe thina ma se anui suk ze da zai dam min ti vak lo niam ma se hun a lo kal ze la tun ma khan kan nui han ho chang te han vin chang ka nga khop mai ma se tun hun a hian khang zong zong ka abo fek chu ka te lo nain ma ka so na ni ti ka in sha chiang khop mai ke ma hian chu nang ma khan ma so nei lo nei ve a chan chu bible kan mu khopui ri fa ti hi la ko khang zo hana te u naw kha an thin chele tuk mirbut puthin ti tau bur ching khan ni an thin chele tuk tlat ma se pentecost ni a tharau thianglim lei buak an ni khan kha zo hana thin che em ka mangai zo hana tia ko alo ni ta dai azai dam to lu tuk ti na chu tharawa chhinchhiah na dong te re chu ma an son tlat chu wa chon khang sir tir te mo khang sir tir som pani te po kha ama ka chuan in ne mi thafam ki ban ni lo re isu ka an lo zui re ve vio ma se an lo la piang thar bik lo reng tharau shroi tak khan an lom lo chhinchhiah na kan lo dong bik lo a san chu tunge ro pui berang te kan in hial nem per na ni ma se isuan vanan lon chau khan pa thil tiam ka lo nga ka ro te an thre chok ta ti son tharau thialim dong tur khan han in buat sai tak ta ni som chung khan an tong trai le tan lo nga ka ni mi lo kha tharau thiang lim lo thleng tur khan an in buat sai na tak khan ni ril em chu an in ngai dam to na enge dik lo lai om fel lo lai om a ka lo chapo em ani tin tiang kha sul an puanga khatia in lung rual tak in phan niam na tak tlom na tak ma tanga tharau thilim dong tur anan in buat sei che khan pentecost ya khan tharau thim lei buak na lo thleng thei chau chu ke ni po chu tharau thilim po na tak chang tur chuan ke mani lampanga do thleng hi kan lo in buat sei anga ya tunge rem lo kan nei enge fel lo lai om ke mani a hian enge dik lo lai om tran kan la ka nga ya chu tiang taka mai la ni chuan he tharau ra mangai na te do thei na te thun hoi rol na te in sum thei na te atam mai khang zong kha in nu na isiat lo dar ka ra khan I lo nun pui vereng don ka lo nun pui vereng mai a nang ma kha in hla chiang don ani chu tharau shroi om te ne na lo thleng tlat amak lu tuk pathian thil ti thei nei mo pathian na thoi chak lu tuka chu ma chon tharau thilim dong tura in bo sei na hi apoi mo em maya chu mi ta na in bo sei piang te chu pathian in a chhinchhiah te an ni tlat mai ni tharau thilim kal tlangin mo achan choi tun hun a pai chuan hun nung to lu tuka kan cheng ta chu chhinchhiah na chu to nai nakal me ka ti hian thupuan bu khan kan huwa thupuan bung sari chang thuma kan pathian boi te chu an chala kan chhinchhiah ma lo zong khomo le tuifin riat le thing te chu te cheri su tina ron aw atiani chu kan pathian boi te chu an chala kan chhinchhiah ma lo zong atia ni sin khan karon soi zo ka thil dang per ai ni thinlung veng tharo nun na lo chuana ni si atia chu thinlung chal chu ron soi chiani he thupuan bu hian kan pathian boi te an chala kan chhinchhiah ma lo zong atia tuna hian pathianin kan thinlung hi meron ena mishing chon pon lam lan dana entry na tia kan pathian chon thinlung lama en zok thina tia kan pathian chon pon lam kan lan dana en lo enge I thinlung engang ril ru ngei put te a chik na per cheni chu miron mutlang feka eng ang thinlung e kan put chu kan thinlung du thlan na ang chon kan chala hian pathian chon meron chhinchhiah don ani chu chian em chu isai bung somli pare chang li a khan chu chal chung chang ron soi chu milu lu lin ni a in ngong chu thir tha ania in chal chu dar ani ti ka share fangin aron te chu hela in chal chu dar changlu tok ang khara ron te khin om zia chu
an lu tuk an chal hen te chang tlat mai anin lam le tu lo reng te ron soina ni chu chal chon thinlung ron ko kan ni chamo chu ma chon he kan thinlunga hian tharau thiang lim mi ron som thina chu som na chu ka du than na mang nge ya ka wa chan le rangai ta a chan chu kan pathian min tu lui lo ma se kan du than nei a hne na kan thlang tok lo te ro sol lam kan thlang le fo thina tharau thiang lim kan te lungai thina ni tu na hian chu thu pon bung sare chang do ma kan mu lei thli pali chel tu van tir kawan oma chu an thli chel chu lo la thari su ti om zia chu khovel chiat rup na tur lo chel tu van tir kau hian oma chung ho chu an thli chel kan thla shet thada boina poron chuak tel tela ma se pathian boy te an thinlunga an chala kan la chhinchhiah kim lo chu wang chon in thli chel ka lo la thari su te ron aw ni tu na hian boina hi aron thleng tam tul tu la thleng na sa tul don lei thli pali chel tu ten an thli chel hi an thla shet ani mo tu na hian chhinchhiah na chu kal mek ta tunge thinlung min ron hlan don tunge ka du danang hian ron om don tunge ka hnung min ron zui don te in pathian chon a tharau thiang limin kan thinlung ei na thok tareng maya chu kan thinlung an thok tu tharau thiang lim o chu i zui ve zel ani chuan a fam kim na khrisa lo kal huna ti ro puina kan chang don ani thlarawa chhinchhiah na tune na kal meka ni tin mai na o kan zoi nga ya chu chhinchhiah na chu dong tlak ni ve tur chuan kan thinlung o lo thleng theni kan zoi nga ya thil tha ti du na thinlung chu ipung ngei don chu tharau thiang lim o dik tak ani chu lo zui zel turin tun truma in krisa mingin kan han som do che ni le hei tun trum kan subject hi soi tur tam taka oma a shan pa in he tharau thiang lim na tho chung chang tharau harna dikle dik lo chung chang te poniang hei he hring nun chaw chanela hian ron la pek chu kan tu manga eng poni sela tun truma kan han soi tak chin ang po kha itan mal som na lo ni se thlarawa chhinchhiah na hi idong ve to em dong tur hian tuna train iloin bo se don lo mi ti in ngai thatu du tak kan han som du che ni ole ka te song ka tun truma ta ni se athu kan soite lalpan kan zatan mal min som sakro se